chung tina hianin hei tiang hi thawmhnaw bal englo na hi tiang ang chhia hi a tam duh em em mai ni hei hian hei tian a chhia a chuanin hemi mai pawh ni lo a dang pawh ti hian hei englai te chhia a elaiah te chhia a tiang khan kawng leh lamah chuanin ni nei zo deuh chuanin a thar an lei thei leh mai a amarawh chu thil han paih zel mai hi a ui awm ve a chuvang chuanin